Zalawma chibai buk che a, hei vawiinah i hun chet tak karah keini kan Mizo Department te dilna sawmna i rawn ti hlawhtling a kan lawm tak meuh meuh a ni. Pawh ka lawm mek em aw. Tichuan kan inkawmna hi kan chhunzawm mai ang a, i a hmasa berin nangman sawi awm i tih te, i rilrua lo lian te bakah eng nge ni i pian leh murna te, in unau te, i nu leh pa te leh khatiang sawi rem i tih chin kha in han hrilh hmasa dawn a ni maw aw. Ka lawm e, hei ka dam chunga ka tawng hawi khat na. Kawngchin chhia ta ka theihnghilh tawh ngai lo tur hawi ni hian a mi siam sak a. Mi siamtu Pathian tih lohah chuan hetianga duhsakna min han hlan a, tiang hun min han siamtu hei kum 72 ka ni tawh a, chutih chhunga ka tawnghawi khatna a ni hetiang hi. Chuvangin ka lawm em em a. Zavai chungah leh hotute chungah lawmthu ka sawi a. Kei hi Buban khua piang ka nia, ka pian ni hi June ni 10, 1951 a ni a, a phur che hle mai ka pian lai chuan Zoram buai 1966 kha kum 15 ka ni thu a ni a, chuan 1967 kum tawp lam November thla Khawruhliana Mizoram sawrkar chu chhuak angin sipai ho in min khum thla a, chuan thla hnih vel chauh kan awm a, a rukin kan tlan chhuak a Kolasib lama lo chhun thla tur hian Kolasib ah hian ka ni te an awm a, ka pa bul te tin min chhangtu chiah hi lehkha zirin helai hian a awm a, matric a zir mek a ni chutih lai chuan chuan a rukin kan lo tlan chhuak a, Kolasib kan lo thleng thla a, harsa tak chungin chuan Kolasib ah hian keini thlengin a awm ta a, ka pa hi Keini chhungkua hi lo nei mi kan ni a, engmah tisa lamah chuan han chho tur kan nei lo va. Ka pa hi zaipawl hruaitu a ni thin a, puah chuan chuan a thiam awm leh a zai pawh thiam ve thin a ni a. Keini a pa te hian kan chhung vak lo va, amaherawhchu sawtpa hruaitu pa nei ang kha chu Kan hriat tam ber ata naupan lai pawhin sawn pazai kha a ni mai a, chu chuan keimahni a hnu hma nei a, a zai lam thiam lo mah ila kan tui ve ta viau a zai lamah khan tiang chuan zai lamah kohhran lamah te kum 18 ka nih kumin Kohhran Zaipawl lama Assistant Conductor ka piang deuh ah hian Diakawr Kohhran ah min hmang chho a, chuan kan ang ti nawn nawn kum 20 vel kan nih lai chuan Conductor khan a ni chho ve mai a, chuan KTP hi kum 40 ah an over chin a, kum 40 ka nih hnu ah kum khat hi Zaipawl Conductor ah min hmang zui a. Chutiang chuan ka pa hmang ka zui ve a, chuan scholarship ah tun thleng hian khan an awm a. Ka nunau hi panga kan ni a, upa pahnih hi hmeichhia an ni a, a pianga chu paruk kan ni a, ka pathumna ka u hi mipa a ni a, chumi chhangtu hmeichhia a ni a, mahse thla thum mi hlek a niin min boral san a. Ka nau hi mipa a ni bawk a, unau a dangah panga kan ni a, hmeichhe pahnih leh mipa pathum kan ni chu. Chuan eizawnna lamah chuan a lo tho mi kan ni a. Thingtlang an awm lai ram buai thleng khan Duhban khuaah chuan kum 12 ka niin pawl thum ka zir a, lehkha a zir zelna tur kan khuah school a awm loh avangin ka pa in a exam lo mai rawh. Ka thawk rual ila ni si lo a nakumah pawl thum bawk i zir leh dawn nia tia aw le ka ti. Pawl thum kha ka bei rawn a, chuan a han exam a, pass ve hram hram a. Thingtlang tel atangin zan biakin kan exam a si ka khuah a. Second Division ah pawh kan pass ve hram a, chu chu zirna lama regular kalna thin chin a ni mai a, rambuai tihna a. Tikhan Kolasib ah khan kum 17 ka nih kumin kan thleng thla kha a ni a, chuan eizawnna kha inhlawh, Zochho a inhlawh kha a ni mai a, ka ti chung khan ka u kha helaia Kolasib ah Kolasib Government Middle School ah a kal thin a, Duhzawh Sengkawng High School ah a kal a. Government Middle School a a kal laia an zirlai bu a bik takin English Grammar bu hi inzir nan ka hmang ve a, ka u lehkhabu hi ka ti khan a ni ka hriat loh apiang min zirtir bawk a, chuan sikul a kal loin pawisa thawk chungin ka tiang lamah kha kan ve mai mai a, chuan Sanga zakua sawmsarih leh pakua kumah Diakon Middle School-ah chawkidar ah thawk turin min la ve a. Khalaia a han thawk ve tak a nitina Middle School a han kal tak ah chuan Private in pawl khi exam ve la tha ang a kal pui na ti a, lem a leh ka ti a, kan exam ve a, tah chuan pass ve leh ta hram a, second division a, chu chu zirna lama ka thleng chin a ni. Kha kha han sawi theih chi ni mai rawh se a, ka kan a zawh belh ngai lo a nei chang leh a. He i lehkhabu chhung chhunga kan lo hmuh dan hian i ke nat chhan te leh aw silai nu silai in vai sipai in an kap fuh che a, tichuan i hetah i sawi leh zel danah chuan vai sipai te kha a na zawngin an sual ngawt lova tih i ziah kha kan hmu a. Tichuan nangma ngaihdan bikah ramhuai mite vang nge vai sipai vang te khan Mizo mipui te kha maw i Mizoram mipui te kha thla bar thin zawk ang a hriat i kha min chhan sak thei em? An ti pakhat mai thei a, aw ni sela Zoram mipuina kan tuanna a bulpui bera chu kan ram kan dinhmun a lo san ve a, mahnia ro inrel a, mahnia sawrkharna neia independent kan nih ve kha kan hmasawnna tur nia ngaiin kan politician ten independent an puang a, kha kha India sawrkharin a remti lo va, kan ram hruaitute chuan zalengna sualtu an inti a, India sawrkar chuan hel min ti thung a, chulai innawk karah chuan a Mizo lamin zalengna kan sual a ni kan ti a, khatia theihtawpa kan beih lai khan India sawrkarin sawrkar duh lo zawng ti silai te chelek a tharum thawk hel an nih an ti a, chu chu min control an tum a, India sawrkar khan helna kha tih ve an tum a, chumi tih rehna kawngah chuan a Mizoram sawrkar khan ralthuam nen silai nen lekin India sawrkar Kan lo lam um ta thin bawk si a, chumi thil tha ti ve ve ni a inhria te karah chuan Mizo mipui kan awm a, chutah chuan kan tuar ta vak mai niin ka hria a, chulaiah chuan dem zawk bik pawh tur an awmin ka hre lo va, a tha zawk ve ve nia hria te hriatna karah khan bo leh bo lung karah mipui kan awm ta a, tah chuan. Chuanna nasa tak a lo thleng ta ni deuh ber in ka hria. Awle, a lo awm e. Hei vawiin chu ten kan lo sawi mai deuh a, kan pawmna chhan ber pakhat chu Zoram buai leh kei tih hi nia, 20 20 a release kha nia, ka ngaihnawm em em a ni pawh hei i kan chhiar a. Ka khup leh lo a ni, ka chhiar zo vek a ni a ngaihnawm lutuk a, nangni pawh i lo lei theuh tum bula lehkhabu dawrah te a awm kan ring a, a lo awm em bawk ka hre chiang chiah lo a, i lo zawng bula ngaihnawm a ni. A chhan chu Mizoram buai hi Mizo history ah hian a reh dawn lo a, kan zirlai te pawh kan sawi thin a, rambuai lai kan tia, rambuai literature kan tia, kha vang khan mi tam tak pawhin research atan te pawh an la rawn hmang a, an hmang zel dawn bawk a. Kha kha vawiina kan kawm chhan a ni a, tin chumi piah lamah chuan hemi bakah hian hla tam tak a phuah a, thu tam tak a ziak bawk a, kha kha vawiinah te pawh han sawi tel lei turah ngai ta ila, ih khang te pawh kha min han hrilh sela hla hi engzat nge a phuah tawh reng, Pathian hla te emaw hun bik nei hla te, kha nichina kan sak dan hmani zai thluk te, tin sonnet te pawh A nei niin kan hria a, khatiang chi ho chi hrang hrang i kut chhuak pawh kha i hriat theih chin te min hrilh theih chuan a lawmawm ngawtin ka ring. A lawm e. Mihring hi Pathianin keimahni ang dinhmun ang zelah hian mi hman tangkai vek a duh a. Bible-ah pawh hian mi chi hrang hrang maw deuh deuh te, lehkha thiam kan tih ang chi thiam deuh deuh te a ko pawlh nuai mai a ni. Hei Mosia te chu Bible bu bul atanga panga nain a ziak a, mi thiam a ni Aigupta sawrkhara an lal ber ber Faro an buai a, inzir lian a nia. Bible ziakah pawh hian a ziak te hi a ropui khawp mai a. Chutih lai chuan a zawl nei thenkhat te chu khatiang ang ni lem lo, mawl ve tak tak te pawh a awm a. Anmahni level ang ang khan Pathian ina a hmanna turah khan hna an rawn thawk a, lehkha te an ziak a. A ziak, hetianga lehkhabu a ziak lo pawh a thusawi a sawi tam tak an awm a ni. Chutiang deuh chuan hei mithiam pui pui a fing tak tak Mizo ah pawh an awm a, lehkha te an ziak teuh teuh a. Khatiang karah khan kan sawi ang khan kei kha thingtlang kha vai rin zo kara rawn sei lian ve kut hnathawk a vawiin thlengah eizawng ve kha zirna lamah ni sela a pangngai chuan ka pawl thum a nia a indawt a zir lovin pawl hmu kha kan exam ve leh tawng a khati chin kha a ni mahse Pathianin ka thinlungah eng eng amaw hi a dah ve aniang chuvangin hla te kha mahni phak tawk ang ang kha an phuah ve ringawt zel a thu te pawh kha an ziak a chuvangin kan thuziak leh kan hla phuah te kha chu a sang lovang. A tih erawh kha tin lo hre saiin ka ring a. Amaherawhchu Mizoin a a tirtu awm chuan Saphuma pawh kan kan put mai ta lawk an ti a, Saphum min hria maw? A khatiang deuh khan thinlung lamah thawktu awm chuan kan phak tawk ang te te khan kan lo au chhuahpui ve thin a ni a. Chutiangah chuan hna hi Nia, i a a zah chiah hi kan sawi mai mai ta lo va, za kha chu thiam tak chuan kan hre thei a, chuan kha a za zingah khan Pathian hla kan tih hemi i worship a sak mai theih chi, biakinah pawh a sak theih chi ang hi chu 30 40 vel a ni a. A dang thenkhat a ti dang deuh chu enge mi lu suhna hla emaw mi thihna leh khang an tuahna ang chi huah tura min sawmna te tin keima fa ngei te te pawhin min boral san a chutiang ngaihna hla ang chi te an hmu a. Engtin a pakhatah chuan Hei i poetry kan tih ang rawng kai phah tur ang chi a han buai ve hman kumah khan scholarship ah hian vai vel a awm a, kan buai nasa mai a, chuan Khawtlang mipui khan khatiang buaina tih leh chung police te kha thana khi an hual luih luih mai ni scholarship a thil thleng kha chutah chuan Police in mipui kha control thei lo va, a tear gas te, silai te kha an hmet chhuak ta khatah khan tlangval pakhat Judea kawn a mi sam tleirawl pakhat silai mu tual a thi ta a, khang te kha eh a nu in a ka fapa hi ka ngai em mai hla min pawh sak lo a ti a, chung te pawh chu umm a thiam ang tawka political huat telin a khang a. hla teng te kha kan pawh a, khatiang ang chi rawng teng te kha ni a thenkhat chu. Tin, a thenkhat chuan Jubilee hla kan tih ang chi a hmasa berah chuan Kolasib Salvation Army a an Golden Jubilee a phuah turin lawmna phuah turin min rawn sawm a, chuta tang chuanin a ka nu leh pa te inneih Jubilee an ti thul a, khatiang chi kha a kan Martham Presbytery Golden Jubilee hla te Diamond Jubilee hla te tia thenkhatin kan Pastor bial Jubilee hla te an tia khatiang khan Jubilee hla kha hei tunah pawh hian U Van khua ka awmna khua ah khan Kohhran hmeichhia Centenary Jubilee hla ni kum khan min phuah tir a, nakum 24 ah khian an lawm dawn a, an hlim mek a. Khatiang khan Jubilee hi kan uar khawp a, khatiang lampang kha engemaw zat khan an han phuah ve a. Tin, intihsiakna ah hian chi hrang hrang a awm a, Uaime hianin a branch ang te, a group ang te, A central ang te pawhin intihsiakna an ti thin a, khatiang ah khan intihsiakna lai uaime lampangin a an siam ang chi te kha kan buah ve bawk a. Tin, forest lampang hian tunhma deuh khan helai division ah nungcha te humhalhna, chungchang hman lakna te intihsiakna Middle school level leh high school level leh public level te an tia. Chutiangah chuan hla kha inphuahsiakna an siam a, chutiang chuan forest lampang ina ram ramsa humhalhna ramsa humhalhna lam leh thing leh mau humhalhna ang chi an tirh te khan khatiang ang hla te te kha kan han phuah bawk a. Tin, khatiang lo kan general deuh eng eng emaw a awm thuah mai a bakah chuan eng nge hei poetry lam rawng kai deuh hei kan la chhuak kha a zirna eng emaw tih duh ten tah hian 30 kan dah a. Kha hetiang lama a hming a kan tih ve hi thenkhat chuanin lung ti leng eng lai pawha ngaihnawm tur nature thil emaw ngaihtuahna ih atanga lo kal ah suangtuahna khawvela min hruai thei thil ngaihnawm deuh deuh an ti thin a, khang kha ka thiam ve lo a kei chu reality deuh a taka thil thleng ih khatiang ang phuahna eng nge history ah pawha nakin zelah pawha a han ih Pawimawh thei tur ang chi helaiah tui lutah mi unau pahnih tui a len a an tla hlum a, khatiang ang chi chulai tui lut lampang pek te kha kan puah chhan ve deuh a, khatiang zawng chi kha hemi sonnet genre an tih ang chi zawng pek te khan kan ti ve bawk a, tin free verse an tih duh ang deuh hlek a khatiang ang. A tiang zawng khi pawimawh zat kan ti ve a, tin hla do Kolasib in district kan neih dawn khan a lawmna ah hla do chham tur kan tia MUP in programme ah helaia sakahna leh pawimawhna ram chuana pasal tha ho hla do chham kha chham dawn se district lawmna khan a inhmeh vakin an hre si lo a, khami a inhmeh tur hla do min phuahsak lo an tia. Kolasib District lawmna hna do te kha an phuah leh ang lawp lawp a, chutih rual chuan Tlanthum zai kha, Tlanthum zai kan tih hi kan Mizo zai kha tunah pawh in han zai kha in han sak kha a Tlanthum zai lam kawng deuh tho a ni a, Ipu zai kha tih ang chi a kha tih kha a tiangah khan a Pathian lampang hla ni siin a thuk Tlanthum zai ang chi kha. Helaiah Mahkumah khan Kolasib doctor pathum kha sawrkharin a bualin an sawm chhuak tuk mai a, Kolasib khua kha kan buai nasa mai a, kan NGO lamin Chief Minister hnenah an ngen leng a, a ri luai luai mai a ni. Khalaiah khan a sonnet type in Kolasib kan buai zia laiah khan an Buah ve leh a, kan vande siamin kan han hlawh tling a, doctor pathum min rawn pe leh a, kan han lawm khawp a, a lawmna te kha CM bawkin Diakkawn Hall ah khan kan nei mup mup mai a, ah kha kha thang lung nem thang lung nem zaiin kan phuah ve leh a, a lawmna khan biak chhungin kumtui nula biak chhungin khan a rawn sa a, side dancer nen a kan nui ve map map a ni. Khatiang deuh khan eng emaw thil thleng lampang ang han pe chhan khan poetry ka siam ve thin a. Chuan kan sawi ang khan hei kan college ngei hi sangkhat zakua 26 khan lam min puahsak rawh an rawn tia helai kan sir ven lampang union ten chu chu Kolasib College a teng pawh kha kan han puah ve leh a kha sikul hmingin Diakkawn Middle School a ka thawh thin avang Diakkawn Middle School hla te kan phuah a Kolasib High School hla te a zirtirtu eng nge farewell a inthen tawh tur Khatiang inngaihna hla tih ang te pawh kha mak bawk a. Pu Diakawna phung, tuna mi phu chuan pawh inihna a nia, hmasa zawk Diakawn phung pui tih pek te pawh kha a mi chawi teng te pawh khan khan phuah ve bawk a. Tiang deuh khan a hla kha a bel khawm chuan za chuang te chu ni a, a sak chi te, chham chi te a ni nual hlawm a ni. Hla hrang hrang te emaw thu te i ziah dawn hian eng nge nang hianin eng ti nge nang pawh tu rawn tur tu a awm nge mi chuti chuan min lo phuah sak rawh an tih dawn chauh hian i phuah nge nangmah hian eng nge engtin an pate te ho te chuan Pathian hna te phuah dawn in tikhan thlarau in a pawl a eng nge ni anmahni te pawh zel ang ten an awm a tih te a awm a nangmah pawh khan inspiration kan tih kha ti ang kha a rawn awm thin nge tih ka tiang i ka phuah chho dan kha min hrilh leh ta la chuan a pahnihna chuan i thu leh hla ho ah hian ngainat bik duh bik deuh te i nei em tih kha kan zawhna kan nei leh a ni. Kei hi mi min hmuh danah pawh an hmuh piah lam hmuh lo lam pawh ni sela. A rau ngei mai an tih ang zawng hi ka ni lo ve hrim hrim a, mi hlim ho phei chuan in rau lo min ti thei tawh hrim hrim a. Chutiang deuh chuan mi hla phuai en zet an zir ila, thenkhat hi chu ka hla pawh ni lo, Pathianin a pek hi min rawn pe a ni, ka phuah pawh ka ti ngam lo, Pathian min pek a ni ten hian khang ang ho kha sakhaw an hlawh a, khang ang hla kha ngainat pawn hlawh a lar pawh a lar a. Kei chu chutiang chu ka ni ve lo va, a a tu nena a u tluk a, mahnia concentration nei chawp a ngaihtuah chawp hi a tam ber hi ni a. Tin, a tih ramah chuan hei rambuai tir khan sawi leh ila, Sangkhat 67 kum 16 ka ni kum kha chi dang an sawi thuah thuah ang khan rambuai laia silai chu te ka tuar avangin inthawk thei lovin thawk rengin a keimah hi chutah chuan ka phuah ve chakna kha a lo lut thut a, phuah ngaihna ka hre lo va, Bible ka keu a, Bible chhunga thu kha kan la khawm a, Luka ziak ami. A rilru leh thei chuan eng a thaw leh tih Mathain a ziak ang deuh hlek a, Lukana a ziak a mi kha la khawmin ka siam a, a thuk te ka siam a. Mahse kan en thin a, mi hriat a han puan chhuah atan chuanin khatianga Bible thu a thuk han siam hmang kha a zahthlak ka tia. Bible karah ka zet reng thin a, ka ti awm ta daih a. Chumi hnu lamah chuan hla ang hei awi awi tih rawngin sipai an lo kal a thing ta a, an lo kal a khawlaiah mipui min phal khawm a, kan in kan tlan chhuah san kha an check a, an check na chhan ber chu ramhnuai mi bungrua silai eng eng emaw lehkha pawimawh a awm em tih kha an zawng thin a. Khatianga an tih karah khan chem te, bel te, artui te, thil tha an hmuh reng reng a kha an la vek thin a ni. Chumi hriat rengna tur chuan ka hma hmasa ah chuan tlan rawh tih kha a thupuia hmangin kan siam a, chumi ka siam thuma chu 1978 a ni a. Chumi loah chuan sipaina. In ka avanga ka thawh theih loh kum a ka awm reng laiin an lo lut a, min man an tum a, ka nu in min chhan a, chumi chungchang chu ka rawn phuah leh a. A bak kha chu Pathian hla kha a ni deuh a, ka phuah chhan tam berah chu Zaipawl hruaitu ka nih ve thin avangin hla zir tur ngaihtuah a ngai a, hla awmsa tam tak a awm a. Mahse, mi mi hla phuah sa ringawt sak vek ai chuan mi ina an entawn ve tur hla phuah ve hi a thul a nih hi tih thu-ah a lo thleng ziak zung zung ni lovin a tulna avang zawk khan ka inngaihtuah a, concentration ka inpe chawp a. Ka chang chawp a inti mai a, ka tianga han tih khan Pathian thlarau in ngaihtuahna rilru min rawn pawl ta a tih ang a chuan a tlin chho ve thei zel a ni. Chutiang ang loah chuan hei helai hian hla duh deuh bik pakhat keimah phuah kan dah a, helai kan tan chhuah hian chu chu Lal Isua tuarna a ni a. Aw ka chhan damtu min hmangaihna thu leh hlai ka thil seng lo ve, khawngaihna mak thil thawm pek chhan damna kal riat thin kei min hlan ta. Tawm nei lo a min hmangaihna hi chitin hnam tinin lo hria se, kan za dam nana thi Lalpa i hmangaihna va mak em? Tih hi Chemluia nu kan siam a, ka haw lamin ka hnathawk haw a kha Bungmual luiah khuan ka thlen khan rau deuhin a lo thleng ve ni mai ang. Ka hla phuah dang hi chu a thu ka phuah zo vek a, a thu ka phuah hnuah a thu hi hlang pahin ka siam ka bei leh thin a. Tuna ka han sawi tak hi chu a rualin a thu leh a thu a lo thleng nghal a, chu chu February ni 25 sangkhat zakua 83 khan a ni a. Tih loah chuan a dang kha min min phuahsak rawh an tih pawhin a hlapui te pawh hi phe hnih phe thum daih phuah a ngai a. Vawi khat pawh helaia kan college a helaia kan phei che ni reng thin thu chhuan te kha bial music kan convener a nih laiin zaipawl zir tur bial zaipawl zir tur lo phuah teh a ti a, chu chu a tukah Thingdawla committee ah dar khat a pass a ngai thung a ti a, zanin angah khan tlaivarin kan phuah a. Chuan Thingdawla committee a en hman turin an ti nal nal a, kha ang te kha a sualin ka sual a, khatianga thei tawp chhuah takah chuan Pathianin min pawl zui ta thung a ni deuh ber mai. A tlangpuiah chuan a thlarau ina a pek ni tho mahse ngaihtuahna sen ngai lo lo thleng ang ni lovin ngaihtuahna zawng zawng seng chungin a sual chhuak a ni deuh ber.